tin hay zon na tho na tho thì pathian mal som kan don na ni a hrisel na dam that na nei te hi thok lo chuan ei pawh hi su se ti hi tharau lamah chuan bible chhiar te tawng trai te kan thla dah hi a pawh em em a chumi kan tho pe lo chuan kan tawng trai emaw bible kan chhiar pe lo chuan pathian tharau thiang hi mal som na nong tlak kan ni lo ti te pon kan sei theng chu tiang bokin mihring kan chan chhungin kan taksa maw thok chuak turin buh fai le chawhmeh te thil hrang hrang tel te le chim chawhmeh chi hrang hrang te lei turin sum kan tho chhuah ve ngai ni taksa maw te lei turin chumi thok chuak thei tur chuan kan taimak a ngai ve ni kan pathian thu pawh in rim taka thok chungin te ti ni mi te kan tran pui thei nan rim taka kan tho te alo ngai ve ani baka kan taksa maw te kan tho chhuah thei nan chuan taima taka hna kha rinom taka mi te tluk lo mai la kan thei tawk phak tawk a rinom taka kan tho ve kha ngai ni taima ila chawhmeiin pathian zara kan awm ngai lowang harsat mang an na te chu lo thleng lo thei lo chu tiangah chuan lalpan kan mamawh hre em em ani ha zawng ani rawh se